Education Minister nihna chelh mektu Pu Lachhandama Ralte chanchin tawi ngaithla ila. Pu Lachhandama Ralte hi March ni 11 1972 khan Kawnpui khuaah a lo piang a. Rev. RB Laitawia leh Pi Vanrammawi fa pali zinga a naupang ber dawttu a ni. A pa hi Sialhau chhia tlang lam chhuak a ni a, a nu hi Chalrang Pastor Rev. Pasena fanu a ni nghe nghe. A pa rawngbawlna avangin Zoram hmun hrang hrangah an awm kual nasa hle a. Tunah hian a nu Pi Vanrammawi hovin a nupui Pi Flora Rosangpui leh a fate panga nen Durtlang leitanah an cheng mek a ni. Pu Lalchhandama Ralte te chhungkua hi rawngbawlna avangin Mizoram khaw hrang hrangah awmin zirna hmun pawh a sawn zing ve hle a. Kum 1994 khan Khawruhlian High School atangin HSLC tha taka zovin Matric a pass hnuah hian Hrangbana College-ah zirna chhunzawm zelin Kum 1998 khan Nehu Shillong atangin MA Political Science chu tha takin a zo va. MA zawh hnu hian Mizoram Institute of Comprehensive Education-ah lecturer hna a thawk a. Chu mi hnuah ram leh hnam tan a rilru leh ngeihtuna sengin sorkar hna a thawh lai chu bansanin a hun puma ram leh hnam rawngbâwl turin a inpe ta a ni. Pu Lalchhandama Ralte hi naupang te a nih lai atanga nu leh pa thuawih mi, mi insum thei leh nun uluk nun nem, Zu leh sa mipat hmeichhiatna kawngah dem kai lo a ni nghe nghe. Kohhran leh khawtlang rawngbawlah theihtawp a chhuah thin a. Kum 26 a mla a nih lai khan Chanmari Pastor Bial KTP-ah leader a ni nghe nghe. Tunah hian Leitan Presbyterian Kohhranah upa niin Kohhran rawngbawlna pawimawh tak a chelh mek a ni. Pu Lachhandama Ralte hi ram leh hnam vei mi a ni a, zirlai a nih angin khawtlang leh ram tan theihtawpin ke a lo pen tawh thin a. Hrangban College-ah Student Union Leader-ah a zawnin term thum thlan tlin a ni a. Shillong-a lehkha a zira a awm chhung hian All Mizoram Post Graduate Student Union-ah President a ni. Kum 21 23 chhung khan MZP General Headquarters-ah President a ni bawk a ni. Ram leh hnam humhim tura zirlai pawl hmalakna kawng hrang hrangah a sulsultu ah tangin tum engemaw zat pawh zel bang a lu zut phah ve nghe nghe tawh a ni. Zofate inpumkhat nan theihtawpin hma a la thin a, MZP President a nih laiin tun thlenga an la hman zui zel tak Zofate inpumkhatna tura intawhkhawmna runpui Zofest bul a tan nghe nghe a ni. Kum 1996 a Chakma Foreigners Electoral Roll-a thun duh loh lantirna kawng zawhpui Long March neiah khan Commander-in-Chief a ni a. He kawng zawhpuiah hian Aizawl to Chawngte kilometre 350 chu a hovin Mizo lu thalai tam takin kein an zawh chhuak nghe nghe a ni. Kum 30 mi lek a nih laiin ram leh hnam himna tura Mizoram political party zawng zawng leh tlawmngai pawl hrang hrang inzawmkhawmna Save Mizoram Committee-ah chairman lo ni tawhin a kaihhruaina hnuaiah hian ram leh hnam tana hmalakna pawimawh leh lian tham tak tak te neih a ni. Kum 23 khan a naupan lai atanga a tum ber ram leh hnam tan rawngbâwl tur turin politics-ah a zuang lut ta a, Pathian leh kan ram tan tiin mnf party a zawm a ni.